ole ngai thatu te ama sain chebai le ve kule tunru ma chuan mi panau pang petera chanchin ngai nom em mai kalau soi vele don ani ni khat chu petera chuan apin tan nok nuai mai chu alo ti fel me ka chutia apin tan te ati final ma chuan me phlui to tak mai hi a hai chuak ta a chu me pa chuan mun pakhat amit la em tu hi azuk muta a chulai muna kaltum chuan ajil ro chu asiam tangala ti chuan apin dan te ati fai zo nuwa chuan in siam ngalin ram tuai lamban chuan akal chuak ta ni petera chu ram nuaya huninge mo chen akal nuwa chuan tui khotla omna mun hi avatlenga chulai muna chuan sakei bak nei lian em mai nen hian anin tok ta a petera chuan sakei bak nei ne na chuan ilianin i huai sen mel hle mai ram nuaya ro phum ru ka zon na muna min lau zui ve du ngem ti in han zo ta sakei chuan petera ne na chuan ole te reng mai he ram nuai cheng sakei bak nei hi kani a ka ming chu liu na ni e ram nuai kalkong thui tak mai ila zo tura chuan irwala local ve in kalau veng him don che nia chuan nang tu nge ming min han jel ve te le ti in petera chu alo zot let ve a petera chuan chu sakei bak nei liu na ne na chuan aming te shil ve in arwala local ve adu wang chuan lom thu han shil zui ngal boka ti chuan liu na nen chuan ram vai jil tak mai lampan chuan ankal dun vele ta ni ram nuai chu apikin alo thim deuh rui maya ram sa chi sang te chu an lo sam chua chu mai bok nen betera chuan nuam lawati in a hlau deuh hle maya ma se abula chuan sakei bak nei lian em mai liona chu ama veng him tura alo kal ve wang chuan churam noya po chuan a thla amuang vele ta a ti chuan an pahnia nileng mai ram noya an kal nuwa chuan an lo chau dun to hle a ma se an kal na tur mun chu ala hlat tham em awang chuan chol phal lovin an lakal chang zelani zing khuwa alo war fel nuwa chuan tlang pakhat hi an watleng ta a chulai muna chuan mupui upat mel to tak mai hi thingkunga hian alo fuwang maya petera chuan chu mupui chu chibai bukin an ruala an hna local ve turin a han som vele a mupui hna chuan ro phum ru gozong tura kal an ni thu te an kal na tur hmuna chuan amit fing tak mai chu an mamo nge arin thu te soin an ruala local ve adune chuan alom em tur thu te a han soi zui le ngal boka mupui chuan petera hna chuan ole kalom lu tuke in ruala local ve tura min soma wang chuan kalom hle mai idwang nge chuan ka local ve don nia chuan kamling chu idar ta ni e nang enge hming ve min han shil ve te le ti in petera chu alo changa petera chuan o ani take kaman molwa ta wang le ka phur em awang in inena in mel sha tir ma sakna chang pu kalau shile peklawani don hi kaming chu petera ni a chuan ka thian pa hi sakei bak nei liona ni e ti in chu mupui idar ta hna chuan an hanin mel sha tir vele ta ni chutia in mel sha tir na te an nei zo nuwa chuan idar da chuan petera le liona chu lo zui ve in an pathum chuan ro omna mun lampan chuan an kal chuak le ta a
hun engemaw chen an kal hnuah chuan tlang sang leh khuk ruk em mai awmna hmun hi an va thleng ta a han en mai pawh chuan chu tlang pal tlang chu a hu phur awm em mai a tlang a lawn dan tur te ngai tua a kal kwal vel na lama chuan sakei bak nei liona chu a chi chual pal ta lek mai a ma si van nei thlak tak mai in pedera chuan a hrui ken hmanga zukman hmanin a chan chuak man ta hlawa a chiat ve hun ta ni ti hria in idar ta chu an hma a chuan lo va thlok ma sa in an kalna tur te a lo va en dik loka idar tan an hma a lo hruai zara chuan pedera le liona chuan an hnuaia phul mawi le zau em mai hmun chu him takin an thleng thei ta ni chu phula chuan beram pakhat mulvar le buktha em mai hi a lo awma pedera chu a bula chuan vakal hnai in a hnena chuan chibai le ke hi pedera ka ni a chuan ka thian te hi sakei bak nei lion le mupui idar te an ni e kan pathum hian ro awmna hmun lam panin kan kal dawna kan ruala i lo kal ve ni chuan hmun vawt tak kan thlen huna pawh i hmul lung nuam tak mai hian kan in tilum thei dawna chin chuwang chuan kan ruala i lo kal ve du ni chuan kan lawm via wang ti in a han soya chu beram chuan ole in ruala lo kal ve tura min soma wangin in chunga kalom hle mai peter ke hi kaming chu chuna ni in helai muna hian ke ma chawa kauma wangin ka khuwa alo harin chian tur pawh kalo du ve lutuk boka chin chuwang chuan isoyang chuan in rualin kalo kal venga chuan isoyang chuan mun vawt takte in thlen huna pawh in tan tangkai na te kalo nei ve mial mai the sin ti in hlim takin a lo changa chutia chuanan an ruala kal ve a lo rem ti ve le ta ka chuan pedera chu a lom le ta hle maya an pali chuan ro awmna mun lampan chuan an kal chuak le ta ni zan a lo ni chuan mun vawt em mai awmna hmun hi an va thleng ta a chulai hmun chu an thlen chuan vawt an ti em awang chuan pedera liona le idar te chu vawt ti in an khur ta beu maya chuta chuan beram hul cha tha em mai sona chuan a tangkai na chu ron tilang in an pathum chuan a hmul var nem nuam tak mang chuan a lo tilum ta a sona chu an zinga chuan lo tel ve hlo se chuan chu zan vawt em mai chu an pathum chuan damin an pal tlang thein a rin awm lovani ti chuan jing khuwa a lo var fel hnu le ni te a lo chua le hnuwa chuan boruak te pawh chu a lo lum ve le ta dewa an hmalampan chuan an pali chuan an kal chuak le ta a hun engemaw chen an kal le hnuwa chuan thaler hmun zau em mai hi an va thlenga chulai hmuna chuan sanghawng sei hi a lo awma pedera chuan chu sanghawng sei chu chibai a han buka a hnena chuan ro awmna hmun zong tura kal an ni thu te an kalna tur kawnga chuan ama mamo na te an nei nge a rin thu te hrilin an ruala lo kal ve turin a han zum ve le ta a sanghawng sei chuan ama chu hmeichhia ani thu te soin a hming chu kamilai ni thu pedera chu a lo hrila ani pawh chuan thil thar zawng tura kal vel chu anuam ti zawng tak mai ani thu te lo hrilin an ruala kal ve a rem ti thu chu a lo hril ve le ta a ti chuan pedera chu sanghawng sei kamilai chunga chuan a han chuanga chu thaler zau em maya chuan kamilai chuan ma ruain sakei bak nei liona le
mupui idar te beram sawn te chuan lo zui ve in an panga chuan an chin kung chu zo chun zum le turin malam pan chuan lim takin an kal le dam mai ani an malama chuan thil thalo te a omem ti te en fia tur le an kong te lo ven lok tur chuan ama sabera chuan mupui idar chu akala an hnung lama chuan midang ho zong chuan phur takin an lo zui ve zela chu thalera hun engemaw chen an kal le hnuwa chuan pedera chuan a en hlatna phur chuakin an hmalam chu a han ena an hma zon la hladeu taka chuan thil eng lo tle ser mai chu hmu in chu ro chu ani nge ringin lim takin a au ta chel chul maya chu sakai bak nei liona le beram sona te sanghong se kamilai te po chuan ro chu ani nge lo ring ve in an vai chuan lim takin an au ta chel chul mai ani ma se mupui idar chuan chiang taka a hanen fia ve hnuwa chuan chu ro thil ni lovin tui omna hmun zo kani ti a she thei ta a chu thu chu midang ho te po chu a han shir ve a ti chuan tui omna hmun lam chu an pan ta zela thaler hmun chu a sat em awang chuan paltlang vat tu an chaklang hle maya chu wangin kamilai hne na chuan man mo deuh tu le thaler chu paltlang pui vat turin an ngen hloma ti chuan kamilai po chu ama aya chakle zwal chokin a han tlana a topa chuan lui zau em mai omna hmun hi an watleng ta ni chulai hmun chu an thlen chuan pedera chuan amep ken chu a han phor chuaka chu lui ra le lama chuan ro omna hmun chu a om ni in a sheta a ti chuan a en hlatna chu phor chuakin lui ra le lam chu a han ena chuta chuan thil lo eng tle deuh ser chu a hmuta a ma se lui ra le lam kai tur chuan lui chu kaltlang nge angai bok si wang chuan ti ngai na an chelo tlang ta hle maya chutia ril rubuai tak le ti ngai na shelawa an din thap lai chuan an ma a chuan satel lian em mai lo ding chu an va muta a beram pa so na chuan chu satel hne na chuan chibai le heng ka thian thi ho nen hian helai hmun hi kan lo thleng ve chia ni he lui lian em mai hi dai kai nge kan nga ya ma se ati ngai na reng kan she bok si lo khonga in he lui dai kai tur hian min lo tran pui the angem chuan heng ka thian thi ho hi kan mel thia tir ve nga lang chi he hi veterani a chuan sakai bak nei hi liona ni in ke hi sona kani a sanghong se hi kamila ini in chunglam khi I hanen chau chuan mupui idart I mubokang ti in an vai chuan a hanin mel thia tir nga la satel chuan muang chang rai mai hian ole in va in chibai ve kule helai hmuna hian engti turin nge in local chuan kalaka hian engthil nge du in nei le ti in a lo zota pedera chuan helai hmuna hian ro phum ruk omna hmun zung turin kan local ani me pachanga alandan chuan lui ra le lam hi kan kalkai nge angai mela ma se he lui lian em mai hi kalkan ngai na kan che si lawani chu wang chuan he lui lian tak mai hi dai kai turin min tran pui thengem ti in chu satel chu a han ngen ve ta a satel chu ngoi rengin a hanin ngai tua deuh wanga chu lui kama hmun pakhata chuan ama chau chuan chengin mi tu ma thlo tu ane ngai reng lo hi alo ni a satel chu ai ngai tua rei tak em awang chuan an mani chu chanpui adu lo anga pedera chuan anga ya chu wangin ane na chuan ole apoi lave min chanpui chu irem telawani poin apoi chuang lave
keimani in ti dan tur chu kanin ngai tua chop ve mayang ati a chu vele chuan satel chuan nilovi in rual chuan kalokal ve chu kange kachunga hian in vai in chuang vek theyang ti chuan he lui lian em mai hi kadai kai pui don cheunia ti in alo chang ve ta hlawa chu satel lian em mai chunga chuan an vai chuan an lon kai ta a ti chuan chu satel chuan lui chu adai pui chan ta a ma che chu lui chu alen tham em awang le tui phone te chuan alo ti buai reng boka wang chuan tui pui chu olsam tak chuan an dai kai thei tamai lawa chu ba ka chuan ruwa chu alron sur zui le tangala an vai chuan an mang angtlang em maya satel chuan tui puya chuan an tlak lo na turin ama chu nget taka lo wan cheu turin alo shilve reng boka chutia tui puya hun enge mo chen an tan hnuwa chuan van nei thlak tak mai in jing khuwa alo war fel hnuwa chuan lui kam chu an chuang chuak thei ve ta sha mani lui kam an thlen hnuwa chuan ro omna hmun chu zung turin an kal tangala an mazuna thingkunga chuan chimbuk hi alo fuwang maya peterale athian ti ho chu ngoi rengin alo en ve jana chulai hmuna chuan petera chuan amep ken chu phor chuakin ngun takin ahan en ta a athian ti ho hna chuan he mep hi adikani ngai chuan kan thil zon chu henglai hmun vela hian a umani melani hi ma chi ka hoi kwal vel po hian eng thil ma mu kani mi abok chi lo nangni thil engemaw hmu te in nei mialem ti in a han zota chu vele chuan chu chimbuk chu lo tong chuakin an hnena chuan kalom puya cheu tuna chuan ro chu in huta e ti in arun soita a petera chuan chu khoya nge ti in alo zot wata beram chuan po chuan henglai vela hian eng thil ma hmu kanei mi alo ti in alo soi ve boka sanghong sei kamilai po chuan tui pui al tak mai te khan kan mi te hi ro omna chu mu thei lo turin min lo ti del sakta em niang le ti in alo soi ve le a petera chuan chunglam chu en chawin mu pui idar hna chuan idar han hoi kwal vel te henglai vela hian ro thil chu mu inei mialem ti in a han zota mu pui idar chu a han hoi kwal vela petera hna chuan ani po in engma mu anei lo thu ashila petera chuan angai na shia lo mel tak maya leilam te chu hanen kwal velin khoilai taka hian nge o ro chu a omang le ati a an mep ken te po chu an han en non le fe nuwa po chuan angai na reng an shelawa chutia shilhai taka an waya anom lai chuan chimbuk chu aron tong chuak ve ta a helai mun in ron pan na kunga khan ram hnuai pik le hla om tak mai te tlang khok rok le bumbo em mai te korruam zo har sadak tak mai te le tui pui thlengin in ron dai kai hawa ma se tu ma in ron in phatsan mia lawani hi in va hian ron in chan pui tonin hun har sa le hlom tak tak mai te in pal tlang lai pui in ti thei tok theu te ti in mangai tlang tak le in lung rual takin in local ho thei zel ani hi ti ro u hei aya ro hlui hi aum chuang du nem ni han ngai thwa chiang ve ma te u tuna chuan ro hlu ber mai thian thatak te in char chuak ta ni hi ti in an hna chuan a soita a peterale athian ram cha ho chu makti in anin en ta thap hloma chimbukin an hna a thu soi chu an vai chuan dik an tlang hlom ta hle ani petera chuan an hna chuan he chimbukin kan hna a soi hi adik ani vo in hi kapian cham ani a kapian chama hian ro hlu ber mai chhar chua ka du wangin
helai mun thleng hi karon kalta ni ma se rohlu rang ka chakle thil ro pui dang te zon mu ka tumna lama chuan nangni ho hian ka ti tura chuan min chan pui lo rem te zelin helai mun hi kan vain kan lo thleng ho ta ni hi chuwang chuan hun har sa le lo tam taka po katana inin pek na zong te wang hian katan chuan hei aya rohlu le thil hudang chuang a chuang lo ve chuwang chuan inwa hian katan chuan ka rohlu ber te le kapian cham lom puina ta na thil pek thaber te in ni hi ti in lim takin a soita a veteran chu tianga a han soi nuwa phe chuan an zawai chuan an hlim tlang ta hle maya ka thian tha le katana rohlu ber ini e ti in an zawai chuan chi bai te anin buk ta hloma chumini chu petera pian chamani ti an han sia nuwa phe chuan petera ne na chuan lom puina thu te shilin an vai chuan petera pian cham chu lomin chu thliarkar a chuan lim takin an lam ta siaw hlomani chu ta tang chuan petera le a thian chhar thar ho te chu englai ma in anin then sang le to ngai lawa an vai chuan thian tha le in mangai tlang tak ni in an dam chung zong chuan lim takin an ta zelani ole kan zingai hian tu ma thian nei lo kanom om love thian te hi an hlu em maya mang an ni ate kan lungai ni le kan lom lai ni te po in kan thian tha te hi an hlu em reng mai ani ke ni po in kan thian tha te hi ngai hlu in mangai to ni la petera ti ang hian rohlu tak kan nei ve don ti na ni chu ole ka thon tu chiar a top thlengai lo ngai thla ka wangin in zawai chunga kalome tuna chuan bible chang toi te kalo chiar le lokange sam number za somni pangana chang khatna le chang ni na thu hi lalpa ring tu te chu zion tlang ti ngin rual lo kumkhua reng turang chu anni tlang te chu Jerusalem vela a mangin lalpa chu ami te vela a thin tuna changa kumkhua in ole athlamuan thlak hle mai he bible changa pathian thu in min shilang hian I chuaring tu te chu englai po in khoi hmuna po ma ila kanomna pianga pathianin min vengin min pui zel thin ani chuwang chuan khoi hmuna po ma ila har satna le mang an na te kan to chang po in pathian hne na thlenin a hne na lulut vat zelila pathian thlamuan na le puina a chan puina kan dong zel don ani